The Worst of Evil, Episode 11, MIZOTAWNG recap ithir me kani. Episode masalama kan lang muto ang kan. Huang moa niu jung itsu, gi chula bial nu anga yavangin. Tungi ani ti asya tsian du avangin at sui zui tir ngala. Huang mo te chuan, yu jung itsu, Commissioner fanuwa ni ti le. Aunaw papo, police vethawa ni ti, ansya tswaka, tsu may baka, yu jung ipasal po, police vethawa ni ti, ansya tswak pok ani. Gi chula chuan, yu jung itsu shwai tswakin, an patniya nun bulchan chat adu thu chu, ashil lea. Yu jung itsuan gi chula chu, an sum don na kalpui dan tur chu zo chian tum veo ma se, adu ang chan na chu, amumay biglaw. Yu jung itsu, in lama chuan jun moa, anga itu mawangin, arilru ahain a umanuam thay reng lava, jun moa tan chuan, a operation nei mek atop khar na tur ani do na wangin, anun na ina tuar pa alaw wangani. Jun mo ne nanin biak nun hun ber ni te chu, anga itu apasal ne na chuan, him taka an la la hian, at hil ti lai chu top san may turin ashil. Ma se jun mo chuan, yu jungin gi chula tri apek or lai chu amu awangin, anu pui yu jungi chuan, ama ayin gi chula te him na chu, angay tua zo ka angay tlatung. Gi chula le jun mo te chuan, Chinese client ten he na chang chuan, Gangnam Crystal anti chu, ip chunga da in anin lan chonga. Jun mo chuan, Chinese hauron kal na long ming chu, alaw chin chia karbok, long chua ta abang noi omte anti fai nu chuan, gi chula chuan andam doi lak te chu, ada changhal sok soka. Gi chula boy lai tak chu, jun mo chuan rem cha nga lai in, ip chuang om chu, a jacket chunga ada chata a. Chuti mek lai chuan, huang mo chuan yu jungi pasal ming chu, pak jun mo ani ti, asya chuak to a. Gi chula man thay na kong awlsam zel do na asya ta wangin, a phur thar le boka. Gi chula le jun mo chuan, an bung ro lak te chu, long chol na mun lama thiar payin, man mo takin kar hnunga chuan anin lang fel ngala. Jun mo chuan lam siamin, bedroom lam apan ngala, ipalak ruka chuan, Chinese haulong ron man ming chu, aziaka ip chu anu chia bok ani. Jun mo te bung ro phur mek chu, Japanese hau ne na thon le turani awangin, man mo takin chu lam chu, an pan le ngala. Jun mo ip nu chia chu, doyang anaw te chuan la in, Chinese police lama chuan report an siam ngal bok ani. Gi chula chuan kara an chuan pa chuan, yang de chu bia in, chief solo nge venturin, ashila. Gi chula chuan jun mo ne na chuan, an sum do na chu, tun chumbak atel pui thei to don lawa wangin, til la om deu a om don chuan, film khur taka che chua chin turin acha. Jun mo chuan gi chula na chunga rin na, anga na chu, rem chang ala in, Japanese hau ne na an bung ro in lan chon na mun tur chu, azota. Gi chulan jun mo a me pa entir lai tak chuan, an chuan na motor chu, trakin aron suwa, an panhi chuan liam an tornat awangin, ni khwashalavin anom dun ngal. An ma ni ron su tu trak khal tu chu, kyang jin ni in, an kar hnunga, an dam doi da zong zong chu lak sakina kalsana. Do hiang a chuan, jun mo te chuan na kar chu, athang reitak awangin ngay venturin, anaw te atir ngal bok. Gi chula chu ron har chwakin, jun mo chu achat le chat law ayan fia ngala. An chuan na motor chu petrol a lik na sat awangin, puak may thaya ni ti asya ta wangin, man mo takin kara chang chuan at hay ang angin, anin kwa chwaka. An chwa fel nuloka chuan, an karpo chu akang ta veka. Gi chula chuan jun mo ne na chuan, an dam doi chu, an ruk baw thu ashila. Hi sunga chu ron langin, gi chula thu angin sol lam chu, an panta ani. Gi chula chu jung bay le kyang jinan an patsan ani ti asyatin at hinrim le a, zirti na chatak pek ngay chu at tumbok ani. Do yang at chuan jun mo te chu, an himani ti asyatin alom le a, anaw te chu sol lama kiri turin asyil bok ani. Atuk zinga chuan gi chula chuan anaw te chu, kyang jina na zong chuak turin asyil ngala. Jun mo ne na chuan, an hnuai thok drug dealer zong te ming chu pevekin, jung bay ne na inzom na nayan le omlaw, zong chuak turin asyil. Gi chula chuan an siyan hau thalak chu, akhup zonga alaw mawangin, alokar chu, achek ngala, alaw ruak vek to may,
jungbei thil ti ani ti ashathiam ngal bok junmo chuan drug dealer ho hming list chu changsi kale do hiang a hne na chuan kengin jungbei an ti chu lo chui zui ve turin acha gi chula chu oyama te hne na intiam na alo nei pui to angin kar khat chung an du angza dam doi pek alo intiam to chu ati hlotling theilawang ti a hlo ema wangin a phili boina sahle a hi sunga po jungbei lamtang ani deuh to awangin an boina to mek chu angai tha hle a gi chula po hi sunga chunga chuan a thinrim hle bok ani chuti mek lai chuan huangmo chu junmo te thona police station lama chuan kalin junmo chungchang chu awazot fia junmo thopui te chuan junmo chuan chol ala mek ti an lo shila huangmo chuan thil dik lo engemaw om ti chu a sha chwa pha zel bok ani junmo chuan an met kol mek chu ruk bawani thu herin hne na ashila hun tlem pek bel turin angen bok andam doi du angza chu a hun taka an pek theina turin ma an lamek ti ashil tel boka herini chuan junmo an alaka zep nei lova engkim ashil chu alomin junmo chu ami padu zong tak ani thu ashila chutia an pahni an ti dun na a chuan junmo chuan herini omna chu changchun chaina ramami ani ti asha chwa pha bok ani osana chuan kangsana chu ron bia in andam doi hmu tur chu ruk bawani thu ron shilpa chuan herini chu chaina lama ron kirpui to turin ashila junmo le herini an ti zo hnu chuan junmo chuan herini chu kar omna lam thleng chu thla in chaina rama kalsan to turin ashil herin ero chuan engkima fel huna an pahnia kaldun adu thu ashil thung chumi zan chuan junmo chuan doyanga chu kolin changchun ti chu chaina thu ashil Korean Narcotic Department ho chuan Chinese Narcotic Department lam chu inra ring turin an shil ngala Chinese Narcotic Department lam chuan Osanate Drug Factory an nei na hmun chu vil rengin Korea lama changa thu an don velea man thei turin anin ring reng to ani changsi ka chu an investigation nei me ka chuan lotling don nia an sha ta wangin a hlim hle a do yanga ero chuan junmo le achung te chu an him zo lawang ti a hlau hle thung changsi ka chuan do yanga chu investigation azo ma chu do thei taka turin ashila chu baka yujung ri ruha lu tuk tur ti ja nan akha to ka in mu pui reng turin ashil bok yang de chuan chief so zela changa lo chuak ta chu lam turin akala chief so hne na chuan police pension to ho office achanga a document mu te chu ashil bok chief so chuan yang de document nei chu en sakin yang de chu gangnam police station lama kirle tur chuan ashil ani chuti mek lai chuan doyanga chuan new jingin hne na chuan dragman tuma an boy pui mek chu ruk bawani thu ashila wangmo an junmo chungchang chu achui mek ti doyanga chu shilin achui chwalo nan ti top dan zong turin new jongi chuan ashil bok doyanga chuan man mo takin gangnam police station lama chuan kalin wangmo nen chuan pona anin bia chutia an panhi in be mek chu yang de le chief so chuan parking na hmuna tang chuan an lo thlir rengani yang de chuan doyanga chu mu to na nei ti asha chhuak thuta chief so hne na chuan doyanga chu police retired officer document lam do na mu thu ashila chief so chuan engemo diklaw omti asha thiam ngal doyanga chu yujungi pasalanga insoin wangmo chu annu pa inkara lo inrol to lo turin ashila wangmo chuan anu pui yujungi chuan ashia lovin gi chula laka aler san thu chu shilin gi chula chu geng pakhat ho tu ani thu ashil bok doyanga chuan wangmo chu ama boyne chawngi to a midang nu na inrol lo turin ashil gangna miunia na chuan boyna pakhat anneya drug dealer pakhat met park anti chu a omna an chui zui thei ta tlat lo mai junmo chuan an thil chui lai mek chu zovat adu to wangin drug dealer pakhat mai mai an man thei lo chu a thin rim hle a met park anti chu man chuak ngei turin anaw te chu a shil non le bok hi sunga chuan junmo chu in beng dai turin a shila an pahni chuan in nial boyin an borak po a chiat pha hle a gi chula chuan a khap dai thei hlo zok ani
gi chu la chuan hi sunga hne na chuan an member lo ni to thin te pui na mangin jungbe chu zong chhuak turin atia gi chu la chuan junmo hne na jungbe yan poisa zong zong a ruk chwa thu chu ashila junmo chuan gi chu la chu jungbe chau ni lo an chung te chu khoi tel mai adu thu ashila ma se gi chu la chuan junmo chu in beng dai tur le rong taka chelo turin ashil ani yu jongi chuan junmo chu ron kolin thilman mo tha ka oma wangin mai chana in mu adu thu aron shila yang dele chief so chu police retire office lama chuan kalin miss jo chu thilzot fia turin an wa muwa chief so chuan miss jo chu thudik ashil lawani chuan tha a awawa junmo chuan do yang ale yu jongi chu mu in yu jongi chuan jungbe phone call record le achung te chanchin kim chang anei chu apeboka junmo chuan yu jongi chu operation an nei meka inrol ve to lo tura ati chu azom lo awangin a thinrim hle a yu jongi hne na chuan an operation nei meka chuan alo inrol ve awangin buaina punlun zel thu a shilbok do yang ale yu jongi chuan junmo thinrim chu bengdai antuma ma se junmo chu do yang achunga chuan chuan le in ami zia zong zong in thak dang lam na chan chu adu lo chungan thil chuina tura an hnu lu wangani ti in a shila an pu ber officer changsi ka po chu a huat thu a shilbok yu jong in hena chuan thil ho mai mai wanga in mu adu thu soi to lo tur le ti buai to lo turin a shilbok ani chief so chuan miss joy chu thudik a soi theinan a chem te ken chuan a chai kwal vela atopa chuan miss joy chuan an tha mai a hlowa wangin a in puang ta a police pakhatin ati tir angin document a thak thleng thu chu ashila chief so chuan miss joy hne na chuan doyang chu office a local theinan chuan lam siama kauturin ashila chief so soi ang chuan miss joy chuan doyang chu kolin office a buaina to thu chu ashila man mo takin doyang chuan miss joy omna lam chu apan ngal akal ma chuan yu jongi chuan film khur turin a cha bok ani junmo chuan jungbe chungte omna ashiat to awangin anin haya chuan a en thlenga gi chula ero chuan jungbe chanchin anauten anon shil hun ngakin phone angai chang reng thung chief so chuan doyang a lo thlen hun lo nga pa chuan junmo chu bia in document lo thak thleng tu police chu aman chwa to thu shilin ami man chwa pa chu mu ve du ani chuan anomna office lama kalve turin asoma yu jongi chu aril ru halu tukti zia omnan le inti harnan gi chula chu in mu puya asoma an pahnian omdun mek lai chuan hi sunga hne na tangin gi chula chuan kola donga jungbe chu an office a om thu arun shila yu jongi hne na chuan thilman mo takti tura ne awangin akal sana ngai thu ashil ta ani gi chula chuan man mo takin an office lam chu apan ngala office awa thlen chuan anaute zong zong le hi sunga po telin an phatsan to ani ti ashathiam ngala jungbe chu gi chula thutna a chuan nuam sataka thu in gi chula na sumdo na bansa na tumti ashiatin gi chula thil ti tum chu om lawati thule rim taka thok thin an hnuai mi te chu engtin nge anom zelang ti angai to pui lawa wang chuan a thin rim pha hle bok ani junmo chu man mo takin retire office lam chu apan ngala ma se thil chu ani turang alo ni vek man to chief so te omna room kong khar chu yang de chu hon tirin achunga chuan do yang chu alo oma chief so ana soi sakna sat to ema wangin alo chaw to hle do yang hliam tuar mu chuan junmo chu aril ruan hle mai chief so chuan junmo hne na chuan ami man lai mek chu narcotics officer ani baka yu jongi pasalanga insoin ansum don na chui zui mek tu ani thu a shil bok ani chief so chuan junmo omdan chu aring hlel tran dewa junmo tak tak a sha theinan doyang chu silain ka atuma junmo chuan a thei to pin doyang a himnan chief so chu thila soipuya ma se junmo thu soi chuan kongraw asulo hle mai atopa chuan chief so chuan junmo chu an lam tang ani le ni lo fia nan doyang chu kap turin ati ta zawk ani
Chief so chuan junmo hena doyanga chu kap turin atia akap du lawani chuan amana ka tur thu ashil junmo an doyanga chu ka mai tum lawa wangin chief so chuan junmo chu police honen inzomna an nei arin pha ta ani chief so chuan junmo silai ken lai chu lak sakin doyanga chu akap ta a chu vele junmo chuan chief so chu beilet ngalin an pahnih chuan anin swal buaya chutia an pahnian in swal buai lai chuan police dang chu ron lutin chief so po chuan man ngala junmo chuan doyanga chu buai puin ambulance a ko sak ngala doyanga chuan junmo chu police ani ti shereng turin acha bok ani doyanga chu damdoi in lama an phur phei ngala junmo chuan doyanga har chwale hun ngakin pona alo omrenga ma se chulai muna omreng theiani lawa wangin gangnam union lama chuan alet pheile a junmo ana kalsan hnu lok chuan doctor chuan changsika chu bia in doyanga nunna an chan man lo thu aron shil ani jungbe te chuan huangmo chu thamna tam tak pe in gi chule chu man turin antia hi sungale jungbe chuan gangnam crystal an nei sa chu gi chula hne na tanga man anga report turin antibok gi chula chu drug an man saka wangle twal tha thu buaya dam chung tang tura an du thu an shil bok ani gi chulan gangnam union a thlen hnu chuan jungbe chuan anaute kalzel dan tur ngei to tellova ama mahun chaw angai to awang chuan ne so takin gi chula chu atong khuma jungbe chuan an uniana atel lai po in an hnuai thokte chu ama boy pui vek an ni ba ka gi chula chuan engi an har sat na to le an swang to an nei ve ang te po a shat pui ve lo thu te chu an member te shat lai chuan a soibok chuti mek lai chuan huangmo chu ron lutin gi chula chu police station lama shwai turin aron la a gi chula chuan police meu in rol tura a chanten an phatsat na wang chuan aril ru an hle bok ani police in gi chula pona an shwai chwa lai chuan yujongi chuan alo en renga gi chula pon yujongi loading ve reng chu a mu ve vat bok an pahni chuan gi chula an tlan liam pui ma thleng chuan anin mel dun renga junmo an gi chula police in an manti a hriatin man mo takina umzui ngala an operation nei mek chu huangmo te ang police rin omlo lutukin ma an la khal ani chuan an thil chui mek chu a hlotlin theidon lawa wangin gi chula chuan an ni laka tang chuan a chan chhuwa nge angai ani junmo chuan gi chula an phurna motor chu ti din ngai na a shat lo awangin an chuan na motor chu a sut chil ta a gi chula chu chan chhuakin atlan chat pui ngal bok ani yujongi chuan gi chula chu aru ka umzui ve in junmo an gi chula a chan chwa lai po chu alo mu ve reng bok junmo chuan gi chula chu an pahni himna tur lama chuan a shwai ngala junmo an changsi ka chu doyanga chungchang a zo apiangin doyanga boral to thu chu zepin damdoi ina enkolna le dong me kangin a shil zela junmo chu an mission nei lai mek chu thataka an zo theinan doyanga chu ngei to alo tur le athil ti laya chau chuan ril ru pe zok turin a shil bok ani jungbe athil ti tumdan chu changsi ka te chuan an lo she ve zela a thei chin china mala khal zel an tuma jungbe chuan gi chila te hne na tanga an rak ruk chwa chu shal zo vek turin ma ala a ma se changsi ka chuan korea rama drug dealer le alei chin zong te chu man vek turin anaw te chu ma alak chun zom tir ngal jungbe chuan korea rama shalna mulawani chuan lo theilovin japanese hawa biak nge yangai dona japan korea le chinese drug manga sumdong thin ho chu inzomna an nei veka wangin abu pui ber an man theinan chetan la khal charangai wangani chuti mek lai chuan junmo le gi chila chuan an sum don na a boina an to mek chu chinfel dan tur an soiduna junmo chuan gi chila chu du thlanna dik asiam theinan man molova rilrufim tak mang turin ati ani huangmo chu hospitala umlai chuan junmo an criminal record engma anei lauti an muchwaka gang member ni sia record engma anei lo awang chuan thil diklaw a omani aring ngal bok ani chuti mek lai chuan gangnam union lama chuan jungbe le kangsan te chu anin hmu a
gangnam crystal an lak naman engma an lepek lo awangin heirini ai o in poisa avadila jungbe chuan kar khat chung lo ngak ri turin kangsana chu angen kangsana chuan anin tiam na chu an ti hlo tling lo ani chuan an nun na ina twar tur thu ashila jungbe chuan heirini chu mai chan nge biak adu thu ashil bok ani Huangmo chu hospital atanga achwa hnu chuan jungbe le hi sungte chu avamua gichula le junmo te azon mu theidan awlsam ber chu heirini le yujong in hne na tanga ni thu an lo shila jungbe chuan adu ange in heirini nen chuan mai chhana anin mua heirini chuan junmo shil angin huangmo chu japanese haune na anin dor theina turin anma ni biak dan tur chu ashil bok ani kangsana chuan heirinin jungbe ate gangnam crystal an shal theina apui chu ashethiam lo hle boka chuti mek lai chuan yujongi chu do yanga thina awang chuan ril rumu malpo alapu hlei theilova chu mai baka changsikan junmo hne azep tlat awang te chuan alung oi lo hle bok detective go chu mithi vuina ina chuan kalin thuchiang zo ka sha theinan do yanga nu pui chu avabia a doyanga chu junmo anga lem changa ni ti ansha chwa pha bok huangmo le heirini indoor lai tak chuan detective ko chuan athusha chu huangmo shil ngala huangmo chuan heirini hena abial pa sengho ni na dik tak ashelo chu poyati thule abial pa ni na dik tak chu police officer ania chu mai ba ka aming dik tak po junmo ni ti ashil boka heirini chuan junmo na mangai ve mo ti awanga atana in pek na zong zong te chu angai to leta athil chuina konga alo mangtang kai lek zo ka ni ti asia tin aril ru ana hlea junmo chu aril ru dik tak asia theinan heirini chuan akola junmo an alaka aril ru put mangchu fia in heirini chuan China kalnge Korea rama omri chu atan tha ang ti chu awazota junmo chuan heirinin ani na dik tak ashe chuak to ani ti azona atang chuan ashe thiam ngal heirini chu Hong Kong lamakala nunnuam tak mang turin ashil ta zo kani heirinin junmo abiak zo hnu chuan junmo an athin lung takin alangai sakve ani ti asiatin alom ril ru hle a huangmo zok chu minok sak tak ani ti sha in da bonan a ngonga chuan chemte in azai ta zo kani heirin thilti chu kangsana na mu in thiar filim wat turin ashila heirin an man chwa lo nan kangsana chuan detective ko chu achai buaya chuti lai chuan heirin chu Korea ram lo chwa san turin ashil bok ani junmo le gichila te chu jungbe tele Japanese haubung ro in hlan chhon na hmuna chuan an om ve meka chulai hmuna chuan Korea lama police te po in arukin an lo en thlave reng bok changsika te chuan Japan lampana an bung ro phur na long ming chu chin che in Japan lama police te chu an shil ve ngala junmo chuan ani na dik tak chu gichila hne chuan soi chhuakin a handcuff ken lai chu gichila kuta chuan bun tirin ale lam chu motor steering a chuan ada boka gichila chuan junmo ana chunga thil ti chu mak ati in engtia om tur nge ti po ashe thiam lo hle a junmo le police dang hovin jungbe tele anaute an man lai chu motor atang chuan alo thlir renga gichila chuan junmo thutna lam an en chuan handcuff phelna tur cha bi azumua junmo chuan ti pal thil thu ni lovin police laka changa atlan chhia theinan cha bi chu hnu chhia sakani ti ashe thiam ngal bok ani Chinese police ho chuan osona te drug factory chu lu chilin chulai hmuna omzong zong chuan man ngala Japanese police te pon oyama chu an dealer tenena drug anin pelai tak chu an man fu awangin an man ngal bok Korean police te po chuan drug lama in nam hnoi zong zong chu an rama mi te an man vek bok ani gichila chu junmo puina awangin police laka tang chuan atlan che thei hlova chanchin bua an thuzia chu chiarin nunbul tran that tuma project lian tham tak an bua sei to na hmun chu poisa invest tu tur thale fan an duang an hmu lo awangin cancel ani thu chu an chua aswang to ana nei angte apuitlin thei don tak lo awang chuan aril ru ana hle bok ani
Junmo chuan doyanga thlan chutlo in doyanga tana ati thein hnung berlan tirnan atop na atan za na chibay abuk bok ani. Yujong ile junmo chuan an chen na in lampana an motora an chuan dun lai chuan an mahun zel tur chu engtin nge nita ang tite an soiduna an hna awanga an thil chuina lama an pahnih chuan thil tam tak an tong duna an nu pa in kar thleng a buai pha tak awang chuan an mahun zel tur chu engtin nge ni ang tite an ngei tua dun boka an pahnia in an thlen hnu chuan gi chula chu an mani ngakin alo om reng to a gi chula chuan amirin em te pahnih junmo le yujong iten an lo bum reng ani ti a hria chhuwa ta ka wangin aril ru an a hle a thinrim na in a khat bok ani. Yujong in hena chuan mi ril ru na taka asiam awang le alakarin om beranga in soya abum du na thinlung chu pathian mit hmuwa po thil swalian tak ti ve tho ani ti ashila. Yujong i chuan a thil swal ti chu a in hria thu le adam chu nge ya shemna a tor tur po a in huam thu ashila. Yujong i thil swal ti chu a in hria theinan gi chula chuan a silai ken lai chuan ama le ama chu in tinin in ka atuma chutianga a in ka pani chuan Yujong i chuan dam chung in shewma ti to do na ni ti junmo an a hria ta wangin gi chula na mali ama in ka ai chuan gi chula o ma chuan a kap ta zoka junmo an gi chula aka hnu chia chuan Yujong i chuan a buai pui ngal chuk chuka junmo chuan anu puin chuti tak maya a buai pui ani ti a hmu in a ambulance call tumpo chu thul le in a kalsan ta zoka ni. Episode to pa chuan junmo Yujong ile do yanga te chu an operation nei na an hlotlina wangin lompuina thil pek an hlana junmo chuan awar don ken pa chuan doyanga thalak ma chuan za na chibai abuka Yujong i po chu ngei sak zui to lovin a kalsan ta a junmo chuan gi chula thlan chu tlo in khang hun chung zonga anin thian that na awang khan lom thu awashil bok ani.